Congress Treasurer Doctor Lalmalsawma Nghakan Mizoram Health Care a tawp tak avangin mi tam takin harsatna an tawh thu leh Health Care-a innghat mi harsa zawkte tan ruahmanna siam vat turin sorkar an phut thu a sawi. MPCC Treasurer Doctor Mala leh Congress hruaitu thenkhatte chuan vawiinah Mizoram Health Care Society Chief Executive Officer Doctor Biakthansangi hmuhin Mizoram Health Care tawp ta chungchang an sawipui a. Doctor Mala chuan Health Care kal lai chu April thla a tawp tak avangin Health Care-a innghat natna hrang hrangin a tlak buak si in enkawl ngaihna hre lo tam tak an awm thu leh chung mite chu an lainat awm hle tih a sawi a. Health Care Scheme thar hman a nih hma pawhin chemotherapy la mek te, dialysis tih ngai te leh natna hrang hrang avanga enkawl ngai mek te tan a bik taka ruahmanna siam turin sorkar an ngen tih a sawi. Doctor Mala chuan sorkarna fawng chelh mektu zpm in Health Care chungchangah ruahmanna nei sa angin insawi mah se thuneihna an chan hnuah an ti hlei thei leh si lo tih sawiin Health Care tawp rih tuartu chu Mipui an nih avangin hemi kawngah hian a rang lama hma la turin sorkar an phut thu leh Mizoram Health Care Society-a thawk ten Mizoram mipuite tana an hnathawh chu an hre reng a, an chhuang hle tih sawiin Mizoram mipuite aiawhin Congress Party-in lawmthu an hrilh tih a sawi. Doctor Biakthansangi chuan Health Care ruahmanna thar hi October thla chhung ngeia kalpui an tum thu leh a hlui pawh engemaw chen extend chungchang an ngaihtuah thu Congress Party hruaitute hi a lo hrilh ve bawk a ni.